ole hey group tila channel te kan siam thar ve a minga po saltang te thian ti ani hemi group le he channel ka siam na chana chu zawrama mai nilo khovela hian saltan na tam tak saltan na sang nei kan omani kan saltan na te kan harsan na te kan mang an na te kan lung ngai na te ro chu a in anglo thewang ma se voinia he channel le he groupina atuma choi hi ni pathian du lo zong emo pathian lom lo zong emo pathian huat zong tak tin i lo in kil toi thei mi ten i thil lo ti sual to awang khan an dem che in enga ma an ngai to lo che po ani thei ma se voinia hian saltang te ta na thian dinom lal i suwa awmani te hi voinia hanga sil do che ni chu wang chuan he khovel mi te hian enga ma ngai lo che ma sela ani chu engma ani to lo ani chu an ti che ani point ti reng reng su kan bible chuan eng tin nge ti kam mi fel chu tluma sela a tho liang a hnung tol ero chuan ama lom na reng ka nei rawang ati ani chu wang chuan voinia hian i lo tluwa i lo ti sual to ani poin chu chuanin sual lam konga ke pentir lo che sela chu i lo thil ti sual to chuanin Krista hnung zui changna atharin pe che sela chu chuanin Krista imamo zia le Krista tel lova eng ma ini lo zia sia thar tir jok che sela ka du hle ani ke nge po hianin thil tam tak lo dai sualin lo ti sual ka nei to ni nima sela mi ten an soyang le mi tena ani chu an tiang hian om ta ila tun din mun hi ka thleng khedin ka ring lovani chu wang chuan zuwa anula tlangwal na konga drugs addict kan an ting chi a thil sanga keima nia saltan ruk na kan lo nei ani po in voinia hian ngai dam thei tu le engtik lai po kan kir le hun nga ka ama man tlak kan ni thena tu ta na min ngak fan tu he khovel mi te ni rovin lal i suwa kan nei hi avalomom te lu lem te ro mi te chuan kan thil ti sual an soi thin an hrereng thin nima se lali soi ro chuan ka fa lo ki ro mi ti avaro puyem lalpa fakinum ro se voinia hian chutiang min ngak reng tu le min mang du tu lali suwa kan nei hi avaro pui te lu lem ro pui ka ti em chu voinia hian ka thin lunga hianin a thar thin chu chon chang na min pe thin lali suwa khovela alen lai khan mei che uire an hne nan ron hruai ani mosia dana chuan uire chu den hlum tur ti ani ma se lali suan hnen an va hruai thlen khan lali suan eng tin nge lo ti le ani mo ava sual tak ve deng hlum ro u ati hi ka ring ani ma se chu tiang ril ru pu le kan ril ru ang tiat lek pu Yesua Krista kan nei lo hi kan van nei na ni tero chu wang chuan eng tin nge lali suan alo chan kan ti chuan kalla ti sual le to su avaro pui te lu lem abak chu ka sei lawang kalla ti sual le to su chu mai piala ma chuan siak tanga chuan kalla tun hnuwa ti sual le to su ti pona dani ma se ako tum le asoi tum kha ai nang thowa chu wang chuanin karon soifia kher lawang kalla tun hnuwa ti sual le to su kalla ti sual le to su thil tam tak lo ti sualin lo in kil toi to thin po ni ila voinia hian chu kan thil ti sual chuan Krista lam min nei tir se Krista rong bol min chak tir sela
he khovel mi ten an ri nang tok lek ani chu a tha chuak to lawang ani chu asim tak tak thei to lawang an ti he mi hring ten an ri nang tok lek hian he hring nu na hi nang ma kha ke hi ka om tur ani lawani tunen poimo ber chu enge kan ti chuan thil kan lo ti sual to fe kani chuwang chuan pathian khongai na kan tan a om reng ikira ni pho chuan e lalpa hin angai dam em ang che chuwang chong khongai tu pathian ani khongai tu pathian ani a hmangai tu pathian ani bok he khovel mi te chuang kan thil ti sual awangin ko hrana te khotlanga te pola te potro kan thil lo ti sual to wang khan e I enga ma min ngai lo ko hran pon mi lo mang du to lo pon ni thei ma se ko hran le khotlang mang a man tlang ni le tur ta na pathian na ruwa man na min siam saka chu kirla hoi kirla simla kalla ti sual le to su avaro puyem ti sual le to lo ani tro kami fel chu tluma se a tho lenga te lom tlung nei om lo thei lo vani te lom chu wang chong kan tu don nima sela kami fel chu tuma sela a tho liang voinia hian thole na chang thelo te hi ni tro pathian ina aman chun zom thei lo chu nima sela thole na chang thria te ro hi chu pathian ina mang chun zom thin chu wang chon voinia hian unau du tak tuna itlung na hmuna ta kha thola lalpa man tlang ni turin in buat sai ro le ke nge po hian thil ka lo ti sual to ni tun hun thleng po hian mi hian atam zo khi chuan he khovela ka mihring pui tam tak ka rong bol pui ka speaker pui thin te po hian min soi sel ani theie ka rong bol pui ka chen pui te ngoi ka chung le khat po hian min ding tok lo po ani theie nima sela ka mi fel che tuma se thau liang ovoi nia hin lo tu ni pon thau le ro chu chu poi mo ber nung tol zong elovin malam pan te reng hi pathian in amang thina chu mi te a chuan chung mi te a chuan pathian mi ta fu thin pathian kut na thoro pui a thleng thin ani chuwang chuan in voinia hian unau du tak hun tam tak kan nei lo hun tlem kan nei to ni tro khovela covid awangin khovela buaya kan chena state zoram nge mei po apoya ni biakin kan kha thu mai sarkar la in SOP achua ti chuan phim khurangai thuan chu ani tiang chuan si covid-19 kan hlawa wangin kan tom ima tiang chuan in sarkar thu pe kangin nasatakin VLTF tele sarkar huai tu te kaltlangin ruwa manna siam ani sin chumi ruwa manna chu kan tan thatur ani kan tan chetur ani lo ngati nge si kan kai lo na tur ta na ni he si awang kan thi lo na tur ta na ni kan khotlang huai tu tele sarkarin ruwa manna siam ni tero chu tiang cha chuan tharau nu na hian kan chiat vek lo na tur tan khongai na hi pathian in kan tan ada tlat chu khongai na chu I that pui thea I dam pui thei voinia hian ila thilawani chuan thatu ri la om I tluani poin thole tu ri la om avaro pui te lulem mi thi to in siam thanna chan satlem khop mai tro mi thi to reng a hi e in siam thatu le khrista rong bol zel tur hian hun chan san nei to lo ke ni chu chance kan la nei ani avalo mom te lulem chu wang chuan he hun du om le he chan so pui tang mai lalpan min buat sei saka hi nang le ke hian kan siat fia chance min pe ka hi kan ti sa le tharau tan thin hu pialam thlenga mal som kan don na tur tan le van nun kan nei theng tur ta na Christian min chan dam na le min tlan na kan siat fia hi apoi mo hle mai ola ti khanin
thu tam tak kan soya soi vek sen ani lo he channel hi tha lo tia tizel tura min tu ta chuan comment lama in lo ta anga ti chuan in hei aya changtlung jok le salmon puitling jok te po la chhop chhuah tum zel ani voinia hian zoram ka thalai puite saltang mek te chung mi te tan chuan in voinia hian he channel hi siamani eng huna nge ilo saltana eng huna nge ilo inkil toi to ti voinia hian apoi mo perlo saltang te thian i so kan nei ni chu wang chuan i saltana chu eng polo ni ro se i suwa hian i saltana ta chhuwa pui che cha ka ni ti hriala saltana ta chhuwa pui du che i suwa krista lam tang ro ti chuan i saltana ta lali suan a chhuwa zale nang che lalpan in zawa in mal som chau sela in saltana ta chhuwa thei tu cheu i suwa krista pan ula i suwa krista lam tang ula ti chuan khovel mi ten do chema sela min do ma sela i ming chau ka chuang ange i ming chau ka lamang i hnung chau ka zuyang ti thei tu kan ni thena turin in chunga pathian tharau na tho thiang hlim atharin lo thleng ro se lalpan mal som vek cheu ro se